Meicheno pangpakhat chu kumriat mi ani thlengin anu hian khongbowin annuwa ama chanchuak tu ten an hmuchia chu hlavin an rak chel chul maya a taksa le alo dan te chuan an rilru atin tak zeta hetianga trail an nei hi khovel pum huap chanchin bumi te chuan boy poin chu case chu naupang ama nu nge in thomhnoda khomna kumriat ani thlenga a khung chungchang hi ani a he thil rap thlak tak hian mi zongzong rilru alwa hne hle a makti na baka khongai na le dem na te in mi puite po in an dong song ti ila kan soi sol om lave chanchin bu le tv lama te chuan chu thulo chuan kar tam tak chung chu hmun alwa thei tak tak to lo minol pui po ina an soi tambir ni in heta naupang khongai thlak tak hi lili ani a he case hi soi to angin alar hle a mitin kum naupang lam emo upalam emo engna emo thok po ina an soi tambir ani thin kot lam hian shemna na sa peloma se mi puilam ero chuan he thil sol ti tu le mo phur tu hi thingei turin an du hiala hetiang khopa nun rong mishing an lo omve hi makan ti top theilo ani kot lampo in engki ma tira tanga an hmu fi awangin ngai dan siam har an ti hle a khatia police lamin naupang khongai thlak an chan chwa tum khan thomhnoda khomna zinga khumti rauti a hian naupang kumriat mi lek chu phwarbi alo ni reng maya thutluk na siam har satak ani reng mai hei mai baka an thil chui zel na te chuan eng emo muchhuakin mi zongzongina an demron amo phurtua an pu anu thil ti po chu alo ni lo ve the tho boka heng thil tam tak awang hian thutluk na siam zongzong chu thadon lovin an shea thutluk na nget bur po nei lem lovin nu chui tu lam an langai changzel boka he thil thlenga nupoi mo le aming kan lamun ber dur hi ruby elani in ani hi mechano pangli li nu ani nge a athukal manga chuan ani hian afanu hi kumriat lai khuma ton betin alo thukru ni nan soya ama ero chu he thu hi engma chang tak tak thelo a chanbira chuan lili no ruby ela hi thu nei tu ten an man hnuwa afanu chanchin le an man chan an soi tum khan ni khoshelova omzui ngalin engma zofia theilavin omzuya aron har chwale hnuwa po aril rolama na sataka hliam ni in atong theilo ta hiala an biak theina na lekha le pin an pe ka piang la in ani chuan thu nei tu te chu afanu hmu tir ram turin angen zia boxi a hei wang hian ama koma belchang tu prosecutor te po an boy pha thil hle ani hetianga din mundu omlo taka thil a thlen reng reng hian police mun puilama chuan poi khoi tu le atwar tu hi mun shana an da nge thina engemaw thil a thlen thei wang ni in an soi hetia anu an biak theilo hi chu thu shan ni se kumriat mi lai ni to si in lili chuan engma chiang kwang takin soitur a shibi kholawa ma se hei hi thil om tak po ani kumriat lai khatiang hmuna lo om tan kha chuan no pangdang te anga om chu thil theilo bur ni in alang bok khatia ama an chan chu ala yak mutu police thren khatte phei kha chu tongpo tong chuak theilovin an boi renga an han hmuchia kha rap thlak an ti in an ham hai tak seta chu no panglei na tom lili la chu an phel hnuwa po chet po chitha theilawa omzuin a taksa te chu no pang kumriat mi taksa reng ang to lo ni enga hmu ngai lo awangin amit po amenga meu lawa an chan chwa don tumpo hian amit tuam chungin an pom chok hela damdo in naiber an panpui ngalta ani hetia damdo ina an kalpui hnu hian doctor te chuan an han boi pui vela thil thleng thei tura mi te po ina an rin ngai lo chu he no pang chunga hian a thleng miau sia adin hmun chu arap thlak ti bak hian soifia na tur po omlo hialang engtong ma asha thiam po an ring lo chutia hunrei tak mani om huna om ring ringo tan chuan midang tong te po ashetle min tong chwa po har satle an ringa tin sumai ba ka ziak le chhiar po tan thiam ngai na om si lo chu thu nei tu te lu po ati hai pha hle a ma se rin lo takin lili chu aron tong be thei ta hlo mai a orol ero azoin a chhuak be tok tok ani bira aron tong thei de hnu chuan a soi ngai hli ron soi le thinin anu nangma ini em anu ti chu a soi fo thin ani doctor tena an soi dan chuan lili hian anu a kauna ninge soin mangai taka a kau thu te an soi ta a an rin angin ruby ela po hi alo so lo po ani thei tho mai amai ro chu heng thil song song te hi kim chang taka shajik tlak lo mi then khatin thudik tok lo anma ni rin dan le ngai dan chu midang ta na ngai nom thei tur ang berin naupang anu ina ati du da dan tho chu aleng ta so maya hei hian ruby leidin mun po ati chat pha zol he boka kota trail nei hun chu mi zong zong in an ngai ben ro le a
chanchin thar lama po an che dan tin reng chu report anga chhawli zelin enge ko ta chuan thleng ti chu mitin te boy pui ni in he traila hian lili ero tel ve don lo thunga kumriat set midang anu ti lo chu ala hmu ngai lo awangin le aril ro lampo ina ala phak lo anrin awangin he hmuna til hi an phal lawa mishing pa ngai taka a chwa the hun tur la chu hun engemaw chen ala ngai don ni in alang bok heti la hian anu ruby elai ero adin hunin zirlavin ladam thawak lo ma se traila chuan til ngei tura ruam man ani thunga ti chuan chal nei po chu an tan chauta ani dan pa ngaya chuan an din hunin azirwak lawa har sanna eng emo an la nei nia an sha chuan chal nei hun tur po son hlatli thin ani tlang puya ma se chu tiang thil chu a thlena ngai ta ho lo a thil ton te soitura ruby elai jachin a zo chuan rin lo tak le pa ngai takin a chang tatlat mai an chanchin chu soi chowin he khe sa thil mak tak tak le rin phak rol lo chu a hre chiang tu anu chuan a soita a ruby elai chuan naupang ani lai tang rengin mihlim thei tak ani thin bel tur le sum le pailama miro pui tak ni lo ma se ama to ka a hlim ve thin hle thu asoya ma se chu anun hlim tak chu mi pakhat manuela atuna tang chuan adang lam zauta atira chuan manuela chu azai damin a fel hlea ama ero chu hon engemaw chen aliam hnu chuan he pa hian ruby nun chu ama ham thatnan le adu am lutukna awangin ati chhel sak vek alo ni a manuela hi mi ho satak ni in achung tu hne na tangin sum tam tham tak aro chuna na po tho ngai lo hial khopin sum chu anga ta hle a ma se a hausak na chu a thalo zong in a mang tatlat mai chutia hausata chu a in cheina te achang kangin nula tam tak bum thluk na na mangta a heng abum te jinga hian ruby elai po telve in manuela chuan thiam takin tharei lote komvel nu chuan mundanga nun thara nun pui tura somin ruby po hian alo du ve tamaya ma se chu thil chu manuela thangkam vek alo ni reng si ti chuan abial pa manuela soina hmun an pathlen chuan room pakhata khungzui me in akal nan ngal mak maya he akhung na room hi ri reng chwa theilo na ni in eng ang po in awma sela pon lama tangin thoman tha theilo ani lungai takin chu hmuna chuan om thinin abial pa chuan aron tlo zeu zeu thina nom chen nan aron hmang thin ani ber mai hengte awang hian ruby elai po chu arai phata a heti arai nu hian chakna thar nein anaw pai chu paitlang do na ril role manuelan ati boy zo lo na turata na shin ngei chu atum tlata a paitlang theidon lo ani chuan mani in tha po awo ve ta hiala chunga wang chuan abel pa po chuan naw paitlang chu arim ti pui ve ta maya ma se phutlet anei tlat mai naw te chu alo piang ani chuan mi tu ma ina an hria ta do lo thu soin anu chuan ada that angai thu soi boka hengti awang hian ani thomnoda khomna hmon chep le thim taka lili chu kumriat lai lo om tak ni anu ruby hian khum ado sakta a mi pakhat ei khop chau ei tur an don thin awangin anin dai lo na sa thin hle a ruby chuan a fano chu alo len ve deuh hnu chuan le kha chhiar le zia te po zertir ve ve na in naupang dang le midang an om lo awangin naupang pa ngai taka chwa theilo ani ber mai chutianga mun chep taka ama te chawa om renga wang chuan lili chuan rilolama po har sana atok na sa in achanga han awak wak le han in thin wak wak te aching chhotan ta a heng thil hi apa manuela alo kallaya a thlen pho thin awangin le ama nge chuan a fano chu ron khoi chiat atum thin awangin anu hne na chuan khuma ton bet mai turin angin taringot maya he thil hi atira police te poina an mu thil rap thlak tak kha ani ama iro chu hun engma chen aliam hnuwa an omna bulmaya dorkai manuelan thil ale thina te chuan an ring hlel hle thina kumfe akha to ka ron kal zeu zewin thakhat dai tur dora chuan thil ale thina ma se amala ni ni khatlik te chomuna chuan a omloi si te chuan an rin hlelna ati zol hle a alo kal lo chung la in tu ma reng an ron langai bok si lo atira chuan dor nei tu chuan ring hlel ru tak chung si in ti vak ngaina a hrilem lo chumai baka midang nuna lo inrol ni theya ain shata wangin chetlak vak cho adu lo ani ma se ni khat chu lo theilaven police lamde chu phone adu ta thut maya police po in a in an dap theina tur hian ni sari ngot hun an ngak le ren rona chumi hnu chuan dap theidange nge in an pindan le mun dang dang te an wadap hnu chuan lili lo omna chu an mu chuak ta ani he tho hi ruby elai hne na tanga an hriat ni in an chui zel na a athil soi chuan omze ane in thodik nge soi ni in an shata a
ti chuan Ruby chu hun rei tak an hret noah chhuah zalenin a fanu Lily nen chuan an in hmule theita a an pahnih hian rilru lama in enkolna pek ngal ni bokin masona chu chaklo hlema se an theitop chuin an nufa chuan pangai taka omle theiturin an be chhota a amai ro chu vandoi thlak takin Manuela chin chang ero police lamde chuan an she theilo Manuela ti po hi a ming dik tak ani an rin lo thole Ruby elai chau lo po hi hetiang hian lo bumin alo so sam photo in an ring ani